zo ta. Puh mawh tur tu dang mah an awm lo ve. I mite kan inthla dah vang a ni. Saipuan sini i hmaah kan lo kun a. Kan ram sual lakah thupha kan rawn chawi e. Keimah a chhiah ngai te min chhiat zel a. Hriam thih thu nung mana dawn kan duh e. Zanin kan ropui a tawp zan an thleng der tawh mai a. Chanchin Tha Mathai ziak bung 13 chang 60. Nangni mit erawh chuan a van ni a ni. A hmuh thin avangin in beng te pawh a van ni a ni. An hriat thin avangin ti tak meuhin ka hrilh a che u. Zawlni tam tak te leh mifel tam tak te pawhin in thil hmuh te hi hmuh an chak a, nimahsela an hmuh si lo. In thil hriat te pawh hi hriat an chak a, nimahsela an hret si lo. A thu kan thiate Lalpan a tharin kan zat an mal min sawm rawh se. Amen. Sawichhiatna karah pawh ka tan ni angin a eng thin a. Thlarau min rem min ti var si a. Miten hrethiam lovin min do thin mah se. Ka nunna Lalpan min phatsan ngai lo. Ania lawmthu sawina tam tak kan nei a, famkim takin kan sawi seng lo vang a, a tlangpui zawr zawrin sawi kan tum dawn a ni. Tlemin a rei deuh hlek dawn a, hriatthiamna in lo nei dawn nia tih kha ka sawi hmasa duh a. A hmasa ber atan heti lai rawipui simtute, veng dang dang atangte, thla tak tak atangte i rawn kal thei a. Thlarau taksa rilru ruai min thehpui vangin inzavai chungah lawmthu GM hmingin sawi ka duh ni. Chuvang chuan tin chumi zawhah a bik takin heti laiah ruaipui kan nei thei nasan ber zawka chu biakinn neitute hi ni. Anni chungah hian lawmthu kan sawi lo thei lo ni. Avang chu anmahni inphalna zarah an rilru leh an thinlung an inhawnna zarah tihian mi zawng zawngin Pathian thu kan ngaithla thei hi i a ropui hle ni. Chuvang chuan anmahni hian biakinn te hi min phalsak lo ta sela, hetiang hian Pathian thu heti laiah rawi kan theh thei dawn lo ni tih kha sawi ka duh a. A bik takin an hruaitute leh an upa te, an pastor te, an evangelist te thlengin i an hmel hi hmu nuam a ni. A, an hmel hi hlim sar reng mai a. Chuvangin tin min tawiawm tha bawk a, zan tin ti hian min awp lum a, an chungah lawmthu sawi lo thei lo. GM hing atangin lawmthu kan sawi mawlh mawlh duh a ni e. Tin chu cheuh pawh ni loin hei an tha lai mawhphurhna kan pek angin tlawm min ngaihsak a, a sat hna te min thawhsak a, i thawhlawm tul hrang hrang te ti hianin i keimahni buaipui ngai loin engkim mai hi mawhphurhna min laksak hi i a hmel a hmu nuam a, i chuvangin i an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Hei chumi chauh pawh ni lo tihian keyboardist min tumsaktu nula eng nei mawi pawh hei tihian zan tin mai. keyboard min tum sak a, chuvangin tluang takin tuna tawp thleng pawhin ti hian hun an pek avang pawhin an chungah lawmthu ka sawi a. Keini chuan engmah kan rul thei dawn lo che u a, Lalpan a let tam tak malsawm che u rawh se tih kha kan duhthusam a ni e. Chuan a heti laia kan evangelist pahnih leh zaithiam tlangval pante te hi khawthlat tak atanga ti hian kan sawmna ngai pawimawhin anmahni duhthu an ni lo va, anmahni duhthu lo keimahni sawmna ngai pawimawh a ti hian Delhi-ah hrehawm takin a rawn thleng thei a. Hei hi a san le vang chu thlarau bo sanchhuahna tana ngai pawimawhin ti hian Delhi a rawn thleng thei a. Tam tak Pathian thu kan zir a, tin tlangval pante te pawh a bik takin ti hian nikumah pawh vawi khat an rawn kal tel tawh a. Delhi hi min veipui em em a ni tih kan hriat hian an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Le kan speaker chung kan speaker pahnihte chungah pawh GM hmingin a bik takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a. Tin chu cheu pawh ni loin tunah an thlenna in hi inneitu nu hi Pi Muani nia ani hi GM hianin tangkai takin Mizoram te khawsak tahan te rawipui awm apiangin Delhi GM aiawhin kan tir thin a ni. Ani hi a zangkhai em em mai a, ti hianin Lawngtlaiah te, Lungleiah te, Aizawlah te, Tahanah te i GM ai min awh sak miauh miauh a, chuvangin an chungah pawh lawmthu ka sawi duh a, chu mai pawh ni lovin tun tumah kan Evan Zelis te hi a hran pain in te kan luah sak lo a, anmahni in chungah ti hian engkim mai buaipui ngai lovin ei leh in thlengin min enkawl sak a, an chungah kan lawm tak zet zet a ni. GM in engmah anmahni chhungkua hi kan rul thei dawn lo a, Pathianin tam tak malsawmna a pe dawn ni tih hi kan rinpui tlat a ni e. Chuan. Hei zanin hi crusade rawipui a tawp zan a ni a, kar leh thawhtan zan ni 20 zan atangin i Mizo Christian Fellowship ah a vawi hnihna a sawng hnihna chhunzawm a nih dawn a, chutah chuan zan inah heti laiah rawn kal khawm zawng zawng kha kan insawm leh duh mawlh mawlh a ni a, tin anmahni biak insaw Ah, enge keini tlang mi hi chu enge discipline hi kan nei vak lo a, chuvangin tun hma pawhin sawiselna lo awm nasa tawh lutuk a, an step chhuk chho vel khi enge kuva eia ah chil sak mai mai te leh meiel bung paih mai mai te khi tawp hnawk lutuk a, chuvang chuan inneitu khianin anmahni pawh khi tunah khian an hnawt chhuak mek a ni a. Biakinn an la zawng hmuh zo rih lo a, tun tumah keini pawh Pathian zarah phal takin a sawnghnihna rawipui nei thei turin an biakinn kha min phalsak a. Tah pawh chuan keimahni het atanga kal tur ho zawng zawng kha an discipline kha hriatsak theuh ila tih kha kan inchah duh mawlh mawlh a ni. Tah khan vaihawiin mi an complain tawh reng reng chu lo theih loh a awm chu tun tuma Delhi tlangah a vawihnihna rawipui a kan nei theihna tur hian tha leh zung te, sum leh pai te tam tak min sensak tu te hi a awm a, chung ho hnenah lawmthu GM hmingin sawi lo thei loh a ni a. E. Tuna GM Headquarter Aizawl, Mizoram atangin sum leh paiin min tanpui a, tichuan Lunglei Sub Headquarter atangin sum leh paiin min rawn tanpui leh a, tichuan Lawngtlai atangin min rawn tanpui leh a, chu mai pawh ni lovin Pi Muan i fapa USA awm chuanin tam tak i tlangval eh Zonunpuia A nin hen atang pawhin hemi rawipui ti hlawhtling tur hian sum leh pai te, tha leh zung te tam tak min thawhsak a. Chu cheuh pawh ni lovin keimahni heti laia GM hruaitute hnen atang pawhin tam tak sum leh pai an tha leh zung sengin ti hian He ruaipui a hlawhtlin theihna turin hma min laksak a, sum leh pai thlengin min thawhsak a, an chungah lawmthu kan sawi duh tak miau miau ni tih kha kan lawmthu sawina tlangpui ni a. Chuvang chuanin sawi hmaih te leh eng emaw i sawi tut pawimawh ngawih ngawih te pawh kan theihnghilh ang. Chung anga te pawh hei thil in tihna kawng tinrengah a tu a mai pawh zan inah kan sawi hmaih zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi ni tih kha min hriatthiam sak dawn a nia. Hmaih palh leh eng emaw sawi palh pawh a awm mai thei a, i mihring kan famkim lo a, chuvang chuan kan hriatchhual te leh hmaih palh te a lo awm palh a nih pawhin tuna kan sawi zawng zawng hi i inzavai chungah lawmthu GM hmingin ka sawi mawlh mawlh duh ni e. Inzavaiin Lalpan a let tam takin malsawmna vur che u rawh se. Ka lawm e. Hmasa bik ah zarkhat chung Pathian i harsatnak buainak um lo te i ram min hruainak par ah hmasa bik ah Pathian hnenah lungawi thu ka sim duh i pahnihnak ah GEM hruaitu pawl par ah lungawi thu ka sim duh i hi kan nih Daniel Fellowship pawl par ah siseh tivek i thinlung veinak duhsaknak Pathian thu Thlarau rawl lamah duhsaknak co ve dingin tivek Pathian thu thei ve seh ti duhsaknak in nei ruatnak parah lungatu kan sim duh i cun pathum hnak ah speaker le singkhat pawl parah seh lungatu kan sim duh i annih hi tu tu caan ah sim vek in Kawlram i sin harsa zet i Delhi khuapi cu a si ko nain ruatnak vek cu si lo ding i Even Thenzuala cu thei ko thang ding i a ratnak tla vei veikhat lawng sinak cu vekin Delhi kumkhar te ah jingnam kua vek ah kan um tlang i hemi te kala kha siseh thaso tak din zan ah Pathian thun siseh hla thawn siseh tul da da ni mipi in oi tu in simi mai pan te te zan tin in rak to Saknak par ah lungawitu sim duh ti kha pathumnak siseh la, cun pahnihnak ah ngaihdam dilnak siseh tuni tu chun caan ah DCF in nan duh vek le nan ṭul vek cu kan zoh thiam lo ding i tuni tu chun caan ah dawk i rak khawm GEM hruaitu pawl siseh tawk i rak khawm member a leng i rak khawm dun zate par ah siseh kan ṭul kan sam kan ṭhelhmi pawl hi Cingking ring lo i Pathian i tuni tu chun caan in nan duh zoh pek in Pathian in kan zoh thiam lomi pawl kan tongkam thiam lomi pawl siseh in thei hngilh saki hmailam para kan tul kan sammi Pathian he na thlacamnak thawn in mang ring sawn u ti kha a ngen duh a si. Lalpa rawngbawl zel tur hian theihna reng ka nei si lo. A khaw ngaihna mai lo chu chuan ture engmah ka nei lo. Khawngaih kan rawngbawl lai hi kan tling na vang a ni lo. Pathian thu thianghlim ngaithla ang u. Number bung 21. Number bung 21. Chang sarih kan chhiar ange. Number bung 21 chang sarih. Falam tawngin mipum siarnak. Tin mite chu Mosia hnenah an kal a. Lalpa leh nangmah kalin kan lo tawng ta hi kan lo sual ta ni e. Kan zinga rul te hi tibo turin Lalpa hnenah tawngtai rawh khai an ti a. Kan zinga rul te hi tibo turin Lalpa hnenah tawngtai rawh khai an ti a. Tichuan mite chu Mosia chuan a tawngtai sak a. A thute hmangin puang thintu Lalpa ropui rawh se. Sei thum kawka le aw an tan chawt mai ang. Israel fate Aigupta ramah Mizo Bible-ah chuan salah ni lovin bawiah an tang a. Chu chu an ti rethei em em a. Mahse, Pathian hnam thlan te an nih avangin Lalpan an retheihna leh an harsatna chu a hriatsak reng a. Chu an tanna laka ta anmahni thiamna thil tih theihna finna ropuina teimakna in an chhuak thei lo va, hruai chhuaktu an ngai a ni. Pathian ropui rawh se. Khamir chen ringawt pawh kha kan Bible hi thuthlung hlui emaw kan ti anga a ni tho ve. Rom ziakah Pathian hnenah thlamuanna leh chhelna kan hmuh theihna turin hmanlaia an ziak apiang te vawiin nia min zirtir theih nan a ni, a ti a. Khami chen ringawt pawh kha an tih tel lovin Aigupta ramah Faro bawiah an tang. An tih tel lovin an chhuak thei lo. Tute chanchin nge? Nang leh keia chanchin a ni e. Pathian ropui rawh se. Lal ropui tak mai a lo ni a, Josefa chu a inpuang a, a chhungte zawng zawng a hruai lut a Aigupta ramah. Faro-a Josefa hretu a thi a, Jakob-a a thi a, Josefa unauten thi vek a, an thlahten la awm sia. Josefa hmel hriat lotu Faro dang thar a rawn lal a, vawi leh khatah an hriat loh laiin bawiah chuan an lo tang ta reng mai nih chu. An hriat loh laiin bawi an tang reng mai. Nang leh kei pawh min thlahtu Adama atangin Kan fel viau lai pawhin Eden ata hnawh chhuah tawh mihring kan nih tlat avangin sual bawi atang reng mihring kan lo ni reng e. Pathian ropui rawh se, chu chanchin chu inhre phawt ila, kan hriat loh nu pum chhung atangin kan lo tang sa. Hemi ka sawi hian ka hre chhuak thin. Pauli ka nih laia ka thil tawn ka sawi thin kha. Sikul zirna lehkha hi thiam thei lo te zinga mi ka ni ve a. Min Paul-i te kha sorkar exam a ni an pass hit mai laiin kei kum thumna ka pa ka pass ve thei tawk a. A kum khat a kum hnihna niin ka hria. Kan khaw hming atang khan mi sawmriat in kan chhang a, mi pahnih chiah an pass. Kan kawmchar pa a pass i a. Mipa chuan an kawt atanga haw mai loin kan kawt atanga rawn hawng kher kher a, awngsaiin va en zingah result chhuah zingah chuan min an lo bet chho zel e, pa si mai pa si maw awle awle ka pa pawh varanda thu khan ka thianpa chu a hming an ko kher a, i pa si maw te aw te a va lawmawm ve te ni e lawmawm khawp mai. Ka fail tih kha ka pan a hre reng sia kawm char a ka thu ka hriat ngei ngei turin ani chuan keini engzam a teh a pass i ve em? a ti. Ka thianpa chuan pass i lo ti mai se la, kan tui ngo tawng a hmang a, a fail leh burh mai a ti. Fail leh burh tur chuan tan hi ka lo la hman lo a, fail kha ka lo ni reng mai a. Umm fail chiang ang reng khawp mai. Setana kuta kan tang hi kan thlahtu Adama atanga nang leh kei hi lo tang daih tawh, tuingo tawng dan takin lo tang burh tawh kan ni a, che tur kan awm lo ve. Chumi ata an chhuah theihna turin anni aiin Lalpa buai zawk a. Pathian ropui rawh se, tu nge koh Mosia ko? A chanchin a tam, kan cut zel ang. A ko Mosia chu Faro hma a va ding a, Hebrai mi kan en ni thum kal ah Pathian kan va bia ange. Lo phal aw zawng lo mai a Faro'n Faro thinlung a ti khauh deuh deuh a. Exodus bung thumah a ko va, Exodus bung nga chang 22 ah Faro a beidawng ta. Ah sorry, Mosia a beidawng ta. Pathian hnenah tawngtai, Lalpa, Faro hma thusawi tura min tir a chin. I mite hi tha lo takin a ti a, mahse min ko ta sa sa chu keimahin kan tang fat fat a, kan bei fat fat ange aw ti ta lo chuan nangmahin i mite hruai chhuak leh zawk mai rawh a ti a nih chu. Lalpa ropui rawh se, nang lah chuan i mite ila chhan chhuak hauh si lo a ti a. Hruai chhuak turin Pathianin a tir a, Mosia kha a tirh Mosia kha Lalpan tih beidawn leh a phal tlat. Hallelujah! Nun i nei sauh sauh anga tih tur hlir an lo kawh hmuh ang cheng a. An kawh hmuh zawng zawng kha Thlarau Thianghlim leh Pathian hruaina tel lova i ti thei a nih chuan maw Lalpa in Lalpa hma i chapo ngawt ang. Ti thei lo te hi beidawngah min siam phawt a. Hallelujah! Kan beidawnna ah a ni Lalpa in puan thin ni. Farmen pari hla ah hlawhchhamnak hmunah hlawhtling salin a ti. Peteran zankhuan len a deng a hlawhchham a, a hlawhchhamna ah khan Pathian thu vekin a hlawhtling tir leh. Mosia chuan a beidawn veleh Lalpa hruai chhuak turin a ti a. A beidawn hmain Faro hmaah vawi li vawi nga vel a va ding a. A beidawn hnuah chuan a thu thluang lo. Tunlai khawngaihna ti ho chuan thu thluang min tia, an duh duhna kawnah min nam lian a. Mosia pawh kha a beidawng a, Lalpa tih turin a dah a. Engtin nge ti? A beidawn hnuah chuan vawi sawm chuang Faro hmah va ding. Hallelujah! Pathian hruai chhuak tura tirh ve leh Mosia kha a mawng a zang deuh deuh. Engmaw chu chu ni ta thuruk chu Mosia mi beidawngah khan Mosia ni tawh lo kha Mosia chuan hna thawk ta a. Tawng hriat lo ang a niang tih ka va hlau ve. Keimahni ringtu tih theih reng nei tawh lo te hnenah hian kan tih ni si, ni tawh si lo hi a che thin a. Thil tih theihna kan sung i chang vai theutu hi leilung tlun ni pawlin an hmu an inhmu theu nan an hmu ban lo. A va man hla suah suah ve maw? Miten hrethiam lovin min do thin mahse ka nunna Lalpan min phatsan ngai lo ka duh tak tak a ni. Ka pianpui unau te ka tawangbuai ho mi ropui tak tak an tam a, an lo leng a, Zama, Evan i nih daih kum sawm a chuang ta. Mi lawm zawng leh ringtu nun tih ve lam zawng hian thu sawi mai la. Chuti chuanin nan kat intei sa ve dawn alawm. Chuti chuan tunangah bike sawi loh min motor ten nei mai alawm. A thluk chu a dik nan, tih ve pawh ka chak nan, keimah ah hian keimah aia chak zawk min chhuntu Thlarau Thianghlim hian nung si a. Lalpa ropui rawh se. Mihring tih lawm mai ka tum Pathian tih lawm. Mihring zinga tlak tlum tum ami kan ni. Ni ila Krista bawi kan ni lovang a ti pawl a ni. Mahni in hai vur zawng Pathian thu sawi hi awm a nia aw. Chutiang chuan sawi dawn ila aw Pathian zarah ka aw la ri ve hum hum si ka hmai lah hi le mipui hma langsar chi a nia. Lalchuai lovan bazar ah zam a hmuh hi chu aw milar zawng a ni lo milangsar a ni e. Hmai neih vek vek chuan zama hmai tiat lawlh hi neih tur. A hmutu ten van nei. Mi hi a sawi sa reng hepa chu ruaipui apiang mai hian ruaipuiah mi kawlphai te chuan mi a sang tel an awm a, a thu hmaah amah a lal chawi lo ber khi Luanmua kha ang a inti tlat zel mai hi chu beidawn thlak. Luanmua an hi maw ang viau mah ila min tih ngun lutuk chuan a nuam lo ve a ti alawm. Chuan U Siro hi Duia a ti a, U Zuala hi Lumina a ti a, amah hi amah hi Luanmua a inti a, U Lalchuai lo an ka hleh kha a thleng ta sia, Zama hi chu a ti a, Yang aw ngawt e ti dawn maw ka ti a, Zama hi chu sum e tu zai a a chi lo e, ina pa ber a sum e tu zai an daih te chu inkhawm kan bang a ka fanuin pa i khabe hmul kha me tawh suh Palal an hmuh si che em kha a ti. Le. Mi duh zawngin sawi ve thin rawh tiin unau ten advice te mi rawn pe ve. A he leiah an lawmman an hmu zo tawh tih zingah hian ka tel ang tih ka hlau khawp mai. Lal Isuan he leiah an lawmman an hmu zo tawh a ti. Le. Chuvang chuan alawm. Anmah Mosia khan a beidawn ve leh Lalpa hruai chhuak rawh a tia Lalpa hnenah a ap let a. A ap let ve leh Mosia kha a mawng a zang tawlh tawlh a. Pathian mi fakin awm nawn leh rawh se. Mahni tih ve lam ringtu nun ke pen ho chu maw min an fak laiin chak deuhin an kal a, an lo sawisel ve leh an nuar leh a. Mahni tih ve lam ringtu nun chu an tih ve lam bawkin an nuar a. Thlarau Thianghlim ina a hruai ho chu mi sawiselna aiin Pathian hruaina kha a chak zawk a. Hallelujah! Min sawisel eng ang mah se maw? He pa hi meeting leh dawn maw? He nu hi meeting leh dawn maw? Hnatlangah kal maw? Ka peih lo e ti tiin sawi mah se la, mi sawiselna aiin Lalpan engtinge min hruai tih hian en zawk thin. Le. Faro thinlung a khauh deuh deuh a, chu veleh Pathianin, Mosi i kut ami kha enge tiang? Tuiah thil mak hruai chhuak turin va kal rawh, Faro a duh lo leh thil mak va ti rawh a ti a, a tiangin tui a vua thisen ah a chang a. Mosia thil tum chu engmaw a mite Aigupta ram ata bawi an tang hruai chhuah a hruai chhuak thei lo a, thil mak a va ti a Pathian Tih tirin a mak em mak, a dik em dik, a thleng em thleng, an hmu em hmu, chiang zat nge chi saw. Chung u te eng emaw thim te pa khawihli te a tam mai, rial te, zan thim te. A thleng em thleng, chiang zat maw chi sawm. Chu chuan Israel fate Aigupta rama an tang a hruai chhuak thei em? Hruai chhuak thei lo. Pathian ropui rawh se. A hruai chhuak thei em? Hruai chhuak thei lo. Engin maw hruai chhuah? A hruai chhuah dawn tak tak chuan maw Pathianin Mosi, Faro hmah va ding tawh suh. Hallelujah! Faro hmah va din tawh lo chuan thil mak a tul tawh dawn lo. Heti hian ti ang che, Beram maw kel emaw a pa kum khat hnuai lam hmel hem lo i la ang a, i tal ang a, a thisen chu kawngka lu chungah leh a biang pahnih i tat ang a ti a. Thil mak pui pui an chhuah theih loh kha a mak lo ber an talh thin, Beram thisenin tang tawh miah lovin an chhuak ta vang vang mai nih chu. Pathian ropui rawh se. Vawiin ni ah maw Mizoram atang tu tu awm an lo kal ang a. A ṭai a, dam thei chutin khatin ka mang pawh a sawi a dik vek chutin khatin ka thil kal tawh pawh a sawi a dik lo la kal leh turah pawh a sawi a dik zel hei hi ka dampui chuti khati tih hi a dik ang a mak ang Pathian thu in lo pan zel rawh u a ṭha mahsela hmanah Faro kutah an tang a vawiinah Setana kuta kan tang hi thil makin kan chhuak lo engin maw kan chhuah Krista thisen hluin kan chhuak vang vang e Hallelujah a mak lo lutuk hi a mak zawk. Krista thisen hlu hi chatuan daia kan chhuahna chu a ni a. Tahanah pawh a tan tirh vel kha chuan Mizoram mi lo kal hi ka inkhawm tam thei khawp mai a. Tunlai chuan lo kal ngun sek sek lutuk a, inkhawm tur pawh kan hmu hlei thei tawh lo. Tungbing man te inpe thei nih loh chuan ka sawi tum chu engmaw mi ka va rel a ni lo. Pathian fapa lo lan chhan ber chu diabol a hnathawh a tih boral theih nan khawiah maw a tih boral dawn Kraws ah ah. An kheng ve ta a thisen chu Pa hnena thu min sawisaktu a nia, a nak atanga chhuak kha min silfaitu a nia, a tho leh nun chu kan nun aia tha zawk chatuan daih kan nun thar atan min pe a. Hallelujah! Chumi thu ni lo, a chatani vel hi a lo kal chhan ber a ni lo ve. Nupui kan nei a, kan nupui ten thil a rawn chhawm teuh a, an thin kan ti ur a, min hawn san daih a, an thawmhnaw leh an bizu a la awm thup si a, an bizu leh an kawr vel kha chu la kim viau mah se maw, anmahni ber a awm loh chuan lung a leng tho tho. Ka tin ka ti hei, u Zual chuan hre ve tawp nang. Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabola hnathawh a tih boral theih nan Kraws-ah a kin ta hmangin chu thu ni lo a chatani vel chu e nupuite hawn tawh hnua an kawr leh an enga maw vel an bizu vel an hnawihchhen vel la cham bang hi lunglen a ti reh lo ve a chatani an mahni tak tak lo chuan lunglen a ti reh lo. Ka sawi tum chu eng nge? Chuvangin a ni, thisen hmangin a hruai chhuak vang vang a, a kal mahnia chhuak thei lo Aigupta mite, Aigupta ram atan ho kha Pathian kut chakin a hruai chhuak a, tuipui sen a kang a ti kang chat a kal kai tir a, le, in tih ve lam in kal tawh ru, ka tih ve lam chu ka hruai chhuak a, tuipui sen ka ti kang chat a, Kanan ram va thlen kha chu in tih ve lam a ni tawh, ti sela tha nan. Vawikhat mah a thlah thlam lo. Mosi i mi hruai chhuah Israel fate i hnam a zawng a hnam luhlul tak an ni. Ti ti chung si khan an tel lo chuan Pathian hi awm thei lo zawk a. Hallelujah! Keimah lovin a um thiam lo maw kan Pathian? Misual te tel lo a tlei ve thei ngai lo Pathian kan nei hi kan va van nei teh lul e. Pathian mi vakin awm nawn leh rawh se. Le a hruai chhuahna kawngah khan tikhanin an kal zel a, tum khat chu le ni tam tak an kal tawh hnuah Kadesh ram an thleng a. Kadesh ram atang chuan Aigupta ram Sorry, a Kadesh ram atang chuan Kanaan ram thleng tur chuan Edom ram chauhin a dang ta a ni. Edom ram chauhin a dang ta a ni. Hei hi Kadesh ram ni se hei hi Edom ram a ni, an ram ri. Chuta tang chuanin Mosian palai a tir a Edom ram ho hnenah chuan, In ram hi min kal tlang tir rawh u, chuti chuanin Kanaan ram chu kan thleng sawt mai ang a ti a. Mahse Esava thlah Edom Edom ram lal pa ber chuan a phal aw zawng lo. An va dil nawn thin a phal lo. A thlawnin kan kal lovang, dinglam veilam pawh kan peng lovang, ran in an tih chhiat zawng zawng rang thlairah thlai hna chu kan lei zel ang, tui pawh kan lei zel ang a ti a. Ka phal lo, lo kal vaih teh u, khan daih ka phawi anga indo ka puang a ti a. Chutichuan mipuite chuan Esava thlahte Edom ram chu va pal tlanga ka Kanaan ram thlen vat an duh a. Mahse chu tih lai takin Mosian mipui duh dan en lovin Lalpa duh dan a en zawk a. Hallelujah! Hallelujah! Evangelist te pawh hi e mipui lawm zawng sawi chuan shortcut in a kal thei a. Lalpa lawm zawng hi Lalpa duh dan hi enge ni tih hi hriat zel hi a va tha zawk em. Lalpa duh dan erawh chu a kual si a. Shortcut in kal suh u, Edom ram kha kal tlang suh u a ti a. A phal lo avangin Edom ram kal hualin Hor tlang atang chuan an kal kual ta a. Tuifinriat sen pin leh ni Tuifinriat sen lam chu an pan ta a. Chutian pan takah chuan mipui kha an lung a ni lo va, thla leh ram a nia an kawng a kual si a. An kawng a kual ve leh mipui an phun nawi a. Tute chanchin nge? Kha mi phun nawi te kha maw an tih tel lovin Beram thisen in Aigupta mi an chhuak, an tih tel lovin tuipui sen a kang chat, an tih tel lovin Amor ho lal ropui tak tak Sihona leh Goga pawh an tih hlum sak. Mahsela chutih laia phun nawi lo ho kha An kawng a kual ve leh an phun nawi. Nang leh kei pawh thisen avanga thiam chang kan nia. Malsawm kawn kan dawn ve leh inkhawm turin chhungkuain kan inchei thup a, biakinn ah kan va thleng a, Bawipa a tha a tha sunglawi sin che tih hi awl. Damlo nen, in enkawl ngai nen, leibat nen, heta tangin leiba chili chingan mi an lam tawh chuan e, kan kawng hi a kual ruih mai a. Chawlhni a lo thleng ve a, Nu ber inkhawm ang hmiang han ti la, Ui ka peih lo e, engvang nge i peih lo, kawr thar hak tur pawh ka nei si lo a. Kawr thar hak tur nei lo si hian bizuin hawng ila a tlet phei tuar hahthlak thei sin. An kawnga kual an phun nawi a. Hmana kawng kuala phun nawi ho kha Israel fate ania an tlu hlum vek tawh maw inti ange. Zan inah hian ka inkim diai in a rinkhawm a ni. Pathian ropui rawh se. Malsawm dawn ve leh a mawng zang a. Harsatna mang anna a Lalpana min kal tir ve leh a phun leh thin. An kawng kha kual mahsela Lalpana duh dana hruaina kawng a nih kha. Hallelujah! Hallelujah! Kha in Amen chiah a. Sermon lai ang a ni dawn lo nia aw, leih puai chu awm dawn nia. Pu Pu Sangbela dan takah kawng kualna ah chuan chiau vawn vawn mai ang a tih kha. Chiau vawn vawn a ti lo. An kawng a kual a, an phun nawi a, tute chanchin nge le? Keima chanchin pawh i sawi la e, kawng kualna hi zan inah kan sawi zo dawn mi ka nei ve teuh. Mahse maw, kan kawng a ngil lai tak, a kual lai tak pawh a min hruaitu Pathian erawh chu a pangngai reng. Lalpa ropui rawh se. Hmanzana pawh ka sawi tawh. Kan nu a chuap a chuap a bawk a, e cancer a niang a tih doctor thiam pahnihna an han sawi chu e Rengun thlawhna ngan thlawk thla chu nui a za lo ngei. Kan kawng hi a duh duh hunah a ti kual a. A duh hunah a ti ngai a ti ngil leh a, a ngil reng dawn emaw ti se kual leh a, keinin a ngil parh pang khin lan kan thlan laiin ringtu nunah min kan thlan loh kawng a min hruaitu hi kan Pathian a lo ni zawk e, kan tihsual vang a ni lo. Hebrai bung 12 chang 11 ah thununna hi tuar lai chuan lawmawm in a lang lo. Chu mi a sawi zawi a awm te tan chuan rah thlamuan awm tak felna a lang thin. Tu sawi zawi maw, tu thunun maw, mahnia in sawi zawi leh mahnia in thunun a ni lo, Lalpa sawi zawi te kan ni e. Hallelujah! Le! An kawng a kual avangin an phun nawi a. Pathian pawh a chhin a rim a, Mosia pawh a chhin a rim ta a. Engtin maw an phun nawi? Mosi, Mosi, engatinge thlaler a tluhlum tura min hruai? Heng chhang awm, heng thlaler ah chhang pawh awm hlei lo, tui pawh awm hlei lo. Heng chhang ten awm zet hi kan nun an ning tawh. Chhang awm lo, tui awm lo an ti an sawi zut zut a, a hnuai kha chhiar ila, heng chhang ten awm zet hi kan nun an ning tawh. Pathianin a mite hruai chhuah kha lo a thlawh tir lo, sibuai a laih tir lo nan van ata mana in a chawm a. Hallelujah! Mana kha maw an kawng a kil, an an kawng a ngil lai chuan tui an ti. An kawng a kual veleh heng chhang ten awm zet hi an ti. Tute chanchin nge le? Naktuk zing kan tho anga oxygen hip theihna, damna, chakna, hriselna, mitmen theihna, zun theihna, ek theihna, Lalpain a pangngaiin kan malsawmna no hi a ti khat leh anga. Mahse, Setana mizia a rawn luh erawh chuan khata lawmthu sawi thei ta lovin maw kan phun nawi leh thin a. Keini chhung chu aw kan van re thei bik tak em e. Israel fate chhang awm hlei lo an ti an phun nawi a. Tui awm hlei lo te an phun nawi a, chhang awm lo leh tui awm lo tak takin Pathian an mite a hruai ngai lo. A hruaina aia tam zawk an beisei vang a ni. Pathian a thin a rim a, engtin nge tih tak? An zingah rul chukna mi a tir a, rulin a chu a, an thi phawk phawk mai a, a thente chu an na a, a thente chu a la chuk lo a niang chu. Chu veleh Israel puipate Mosia hnenah an tlan khawm a, Mosi, Mosi, hei rulin min chunga kan thi zel a, kan thih tawh lohna turin, kan damna turin tawngtai rawk hai, ti sela tha nan. Khatin an ti lo, kan damna turin tawngtai rawh an ti lo, kan zinga rulte hi tibo turin tawngtai rawh khai. Engmawn thupui kan zinga rulte hi tibo turin e, a tawp zan ni bawk a, thupui ka thlang veng ka ti ania, sermon thupui ka lo theihnghilh daih a ni, kan tlai khaw hnu thlan teh ang. Zanina ka sermon thupui tur chu kan zinga rulte hi tibo turin e. Lalpa awm tir ni Lalpan a tibo thei le. Mosia tawngtai rawh kan zinga rul tibo ral turin an ti a. Mosia tawngtai a, Pathian a chhang em? Chhang. Engtin maw chhan? Rul vawi leh khat a ti bo dut zawngin a chhang lo. Rul chu a awm ngaiin a awm a, mi a chuk ngaiin an chuk tho va. Lalpa chhanna erawh chu, Mosi, rul kha a chukna mi a lem siam rawh. Chu chu banah i khai kang dawn a nia, an dam zel ang a ti a. Rul tih bo zawngin a chhang lo, a hnehtu a pe mai zawk a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Chu chu an dampui ta zel a. Chu chu Pathian thlaraua mit var lo ho, Bible thawk a phet a chhiar paih hovin pulpit-ah an sawi reng rengin, Aw unaute u, Mosian thlalera dar rul a khai kan kha. Rul chukna mite tan damna a ni a, an dam theihna turin rul chuk hovin rul chuk apiangin an en a, a en thei lo te pawh an mit an kau sak a, an ring an kuai van dak sak a, an en zeuh chuan an dam. Rul chuk apiangin an dam a, Aw unau, en apiang a dam a nih chuan nang pawh en ve mai rawh, nang pawh Pathian mamawh ve mai rawh. Kan Bible-ah hian maw a en apiang an dam tih hi awm lo. Sunday sikul-ah chuan a en apiang an dam tih min zirtir a, a sawi apiang lana a en apiang an ti leh bawk a. Mizoram pawn hla an rawn phuah leh a, a en apiang an ti leh a. Hmanah Mosian thlalera dar rul a khai kang a, tu pawh a en apiangin an ti. A thluk a nalh nan a ziak a awm lo. A ngawi teu ka vin dawn tlat ka keimah ka tui vang a ni kha. Ha ha ka mi an loh na ania. Ka sermon ka chhungten an chhuah a mi an hau amaw ka tia pawn atangin. Pu Hrangcheuan Dam takin thu sawi rawh min ti na sin le. Mihring hi e ti ti mah ila mahni phak tawk bak hi changkan tak tak thei lo. U Siro pawh i rawngbawlin vawi hnih thum a lo kal nia, uluk deuhin han bia ila aw a ni khawp mai a U Siro pawh hi a kut hi hian ti ṭen ṭun a hian ti ṭen ṭun a, uluk deuh hian a ṭawng nan maw? A bula awm awm ula a khi pawh hi a fing chuang lo. U ro ka en ka en hian i awm uluk viau na nangmah atang ka zir chhuah chu maw mihring hi mahni phak tawk bak a changkan theih chuan lo tih hi ni ka ti. A chu pawh chu ni mai teh se. A keinin thu kan sawi a sermon na Pathian min fakin awm rawh se kan ti thin a. U si lo chu mi tih dan hi en chuang lo ama awm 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 chi hi nia. Pathian ning fakin awm rawh se kan ti lai u si lo chu ti ve ti lo rere Pathian ning fakin awm rawh se a thaw hi a veng lo ni u si lo le u zuala hi aw Pathian chuan thuam lo sen hlawh cham ania san chhawng ah rong kan bawl a Rengun ah pu khuang lian te in a Falam tawng in a sermon a Moses chu khua hei tangi Zohmanh a um lo ti a theih tikah Izipt mi cu a va that i vunne la hai i a phumi ti tu a nia. Vunne la hai i a phumi a ti rih mi. Aw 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 ka tia mm. A ngaithla te ka en a maw ṭhan ti tho. Tlangram ah a sermon leh a a hualngo tlang dung ah Nga chu Mizo na sermon ah Zakaia chu a hausa hle a tih tur hi a nia. A sermon ah u Zuala Zakaia chu a hausa hle a a ti ta daih mai. Thing ek tur nghal lo ka ti. A ngaithla te ke in a than ti tho. Keini kan lama aia paia kan tih ruai ruai lai ti vel bak lo chu ti duh lo reng. Mihring hi maw mahni phak tawk bak hi changkan tak tak thei lo. Le a en apiang tih hi kan Bible a awm lo. Mizoram ho chuan zai thiam a music pawh tha a zai pawn thiam thlawt a ni. Mahse Pathian hla an phuah hi maw mit varin an phuah thin lo a, a thu dik lo a tam lutuk. Mosia hunah tlangah a lawn a, Hura leh Aron an an zui a, khutah Josua'n Amalek ral a do a. Ban a phar ve leh Josua'n Amalek ho a hneh a. Ban phar reng a duh laiin a tlin lo va. a ban kha uai thla leh thin a, uai thlak veleh Amalek ho in Joshua leh Israel ho kha an hneh leh a. Chu chu Rom bung sarih a lo ni ta chat a thuthlung thar ah. Chung te chu vawiin nia ringtu nun kan mi zia, Thlarau Thianghlim tel lova kan chak engmah kan nih loh zia hi min zirtir na a ni. A thawk a pet a, Mizoram unau ten hlan lo phuah leh a. Lalpa sipai rual ten hnehna an chan thei nan Mosi i ban phar reng rawh. Mosia chu la dam sela a chhang ngei ngei ang. Phar reng ka duh a kham tho tho a ti. Ringtu nunah thlarau mi nih kan duh fel kan duh chawp a ni em mai a ti lo. Ringtu nun hi tlin pakhat mah kan neih loh laiin Thlarau Thianghlim chuan kan chhung leh kan pawnah chak bang loin min hruai a. Hallelujah! Thlarau Thianghlim hruai chawp a nih kha a ti lo. Kan thil tia min puh a, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna a ni a. Chuvangin a ni, Darul khai kan kha maw a en apiang an dam tih hi a inziak lo. Hati khan in ka sermon ti tawp daih ila in lak lawh awm ang e. Engtin maw inziah? Engtin maw kan Bible na tih? Hah Pu Sangbela dan takin kan pet goal dawn ania. Thil dang lo ngaihtuah ang e. Tah tahan nu ho a hau a, tehkhin thu sawi ve leh in hre thei a, pet goal ve leh thil dangin lo ngaihtuah zel a tih kha. A en apiang an dam tih hi awm lo. An dam an dampui sia. Engtin maw an dam ta? Kha aw, kan Bible ziak ang chiahin a en apiang an dam tih hi awm lo va, Bible ziak chu eng maw? Rul chuk apiangin an enin an dam zel tih chauh a inziak. Hallelujah! Kan thlei hrang ang. A en apiang ni lovin rul chuk apiang zawk a ni e. Pathian mi fakin awm nawn leh rawh se. Ka sawi nawn leh dawn. A en apiang ni lovin rul chuk apiang in an en chauh. Hmanah Mosia hunah rul tak takin a chuk. Vawiin nia nang leh kei chu Eden huanah rulpui tar Diabola Setana lo kal a. Bumna avangin kan thlahtu Adama te thingrah an ei a, an ei ve leh mize tha lo kan kawl a. Chu chu vawiina nang leh kei kan rul tur kawl chu a ni a. Hmanah rul tak tak vawiin nia Edena rulpui tarin min chuk a. Chu min chuka kan mizia chu eng maw? Kan thihpui tur chu eng maw? Fel thin, tha thin, sual leh thin, mang ang leh thin, lawm leh thin, beidawng leh thin, phur leh thin, beidawng leh thin. He kan mizia hi Edena rulpui hi mizia kan kawl rul tur chu a ni a. Chu rul tur chu maw? Tihbo a tum lova a hnehtu a pe a. Chu chu a khai kang a, tuten nge en? Rulin min chuk a, keimah leh keimah ah damna awm ka inbuatsaih thei tawh lo va ni ti a, rul chuk apiang te chauhin an enin an dam zel a. Hallelujah! A en apiang ka ti ve dawn lo ania, ka sawi sual ve dawn lo. Rul chuk apiangin an en. Vawiin nia Eden na rulpui tar Diabola Setana'n min chuk vek a, Pathian thu atang chauhin kan kawl mizia hi rulpui tar mizia ni maw tih hi kan hrethiam chauh a. Hallelujah! Keimahnia tih theih tam tak awm mahsela kan tih ve lam kan dap tawh lo va. Mihring fapa khaikan hi chatuan atan kan damna a ni a, rul chuk ka ni titu intitu apiang chuan loh theih lovin mihring fapa khaikan hi en a tul ta. Chuvangin rul a ti boral lo a hnehtu a pe. Vawiin ni ringtu nunah pawh he kan mizia hi nun kan neih ve leh dut tin a la bo lo. A la awm reng chung siin ringtu nuna kan hnehna chu engmaw cross zel cross zel hi a ni e. Pathian ropui rawh se. Rul kha ti boral lo a hnehtu a pe, chhandamnaah pawh a hnehtu, ringtu nunah pawh a hnehtu zel. Chuvangin ni ringtu nunah hian maw thik thu chhiatna mang anna lungngaihna buaina harsatna tinreng mai hi kan la kawl kim vek a, chu thik thik thu chhiatna rul tur chu a rawn chet veih chuan aw harsa tak a ni, buaithlak tak a ni. Thik thu nupa ni tawh tan chuan thik thu chhiatna rul mi zia lo che thin hi hneh a har berin ka hre ta. Tum khat pawh ka tute in nei a Tahan ah bike a la neih hma kha nia a upa pahnih ka ke in ka kal tir a. Cycle hero cycle in kan inchei ve tawkin kan nu a phur a, te ber a hma an thleng. Chawi an siam nghal. An siam zo chiah kha chawi khama ka tunu tawngtai a biakinn a hruai tur kha nia, a pu zam an tawngtai rawh se an tia. Ka zun a chhuak a, chawi kil hma khan rem deuh mai a zunna a awm a ka va zun. Kan en phei chu hla vak lo ah kan nu leh te ber ding lai kha Hmana kan nu ka ngaihzawn tan tirh ah Tahana sikul ka kal san chhunga lo ngaizawng tu kha a lo la tlangval a, a zin bo vang vang amaw ka tih kha a lo hawn lai tak a ni. Ka zun zun lai chuan a inchi bai alawm le. Chutih lai tak maia thik thu chhiatna mizia a rawn tho chu an inchi bai kha ka mit atang chuan a zu zu lo khawp a maw. Zun zung nen he mi chuan chak lo ang mawle ka ti melh phei nasa a ni. Mi inchi bai chu a inchi bai an thlah mai nia, an ni chu inpawt kual vel hi awmin ka hria. An inthlah tur hi a tawpah a kawm te hi awmin ka hria. Kha rul mizia, thik chu chiatna mizia kha ringtu nunah tihbo a tum lo. Event kan i tawh em ni e? Tihbo a tum em tum lo. Keimah hian kan hneh thei em? Hneh thei lo. Thik thu chhiat lai taka han an duah duah mai duh duh han sawi te hi awi sawi tur kan hlawhchham ngai lo a ri zuah zuah mai. Thinrim lai tak mai nu ho an ang te hi a bu en a ngai lo reng reng. Nu ho duh tawk mai an ang chu maw. Comma pawh hman lo full stop pawh hman lo hman atang khan hei chu ching lutuk ka ti chum chum Bazar ah tahan bazar ah ar zuar tu leh a leitu tur a in hau alawm tia e an zak tawh si lo a kiang lawk thingpui dawrah kan thu lal chawi lo nen kan en lal chawi lo an khi mite in hau khi an mamawh i hria em ka tia hre na ka tia ngaithla tu an mamawh a ti an ni awm mang takin an zak tawh si lova e kei pawh a thik thu an chhe tak tak mai a kan zung zo ka pan phei chu e a mipa kha lo kiang hman a kan nu ka be duh tawh lo rere chaw inna lamah kal tian bench sei chi an dawh dawhkan sei chi bench nen chaw ei kan nun mi rawn zawng mi rawn hmu ka fapa nen ka hma an thu ka hma an thu tih hriat vel a ka en duh lo re kan nun a ka lawm lo tih a hriat ve leh fatu ho a ka lo ka lo teu hei a pu zama hi a monu pu sum ei tu ania ka mo a sa tha te a ti te awm em a thin te min rawn suah kan nu suah zawng thleng si la ka dah a tui lo lo ti tauh tawh lak lo ti tauh zel hi nuam deuh mai si nun nga nei to em nei to e event pawh an ni to Engatinge chuti an la awm? Thil dang a ni lo. Kan zinga rulte tibo turin tawngtai rawh an ti a. Tihbo a tum lo, a hnehtu a pe zawk a ni. Lalpa ropui rawh se. Kan nupa ka ingeih dial dial nan, kan chhungkua kan lungrual nan, kan kohhran nu ho leh pa ho te ka ingeih dial dial nan tiin ṭai ṭai duh suh u. Inngeih tak tak dawn chuang lo. Mahse maw, a hnehtu ah hian i tlan lut zel zawk ang u. Chutichuan buai chung chungin kan kal zel a. Pawl ho reh reh, kohhran ho reh reh hi maw khuai rau ang hi kan ni. Khuai pawh hi a rau khi a hma lama tlan tawk an awm a, hnung a a hnung a let tawk an awm a, a lai vel a lo vir tawk an awm a, su su pawng chuan an kal zel. Kohhran pawh hi mi pakhat an nuar laiin pali nga chuan phur lai tak a nia, pali nga an nawrh vel e, a dang an lan phur leng a tikhan awm nuai nuai, awm nuai nuai ang a, su su pawng chuan kan kal zel ang a. A karah thlarau bo kan chhandam zel chu a tawk em em. Tih famkim tum duh suh u. Sual kan sawi mawi a ni lo. Kan zinga rulte ti bo turin tawngtai rawh. Tih bo lam a ni lo ve, a hnehtu a pe zawk. Chhandamna ringtu nunah hnehtu chu engmaw Kraws thu hi a ni zel e. Lalpan kan zawt a malsawm rawh se. Le, tunah chuan GM nu ho. Zai turin lo sawm ang chuan an zai zawh ve leh sawmnawm ngai loin Evan Thazuala lo ding nghal sala tha awm e. Krista hming lo sawm ang. Chanchin tha ruai min theh sak a, bul min tan sak a, zanin hun thleng a, a inpuanna mak tak min chantir phaltu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Zanin hi kan ruaipui tawp zan a ni a, tlemin lawmthu sawi ka duh a. Bik takin kan sawi mawlh mawlh tawh na chu Mikhual lam atangin hei kohhran neitute chungah hian a lawmawm ka ti em em a, chhan chu music instrument tam tak te kan hmang thei a, tin chu mai ni lovin a neitu Kan inti neitu em em hian thil tam tak min ngaihtuah tir a. Tin, chu mai ni lovin Pastor hovin, kan Evangelist hovin helai hmunah chhun zirna pawh ni se, zan inkhawmna pawh ni se la, hetiang anga chanchin tha a kan intawiawm hi a ropui ka ti a, lawmawm ka ti em em a ni tih kha hmasain ka sawi duh a. Tichuan, kan kal dan hi hmun hmun hla tak tak atang tein thenkhat chu kan pan hlawm a. A thente chu zantin sum leh pai sengin kan kal a, a lawmawm hle mai a, Pathian khawngaihna hi a va chak em? Kan sawifiah phak loh khawpin a chak a ni tih hi a chiang a. Sum leh pai sengin Rexofer te sengin kan pan dar dam mai thin a, Pathian hnathawh tak meuh meuh a ni tih kha a sawi duh bawk a. Tichuan hei keini thlen in a lo hlat ve deuh takah chuan hruaitu ten min khawngaih a, Pu Muana tuk zan maiin a motor a rawn thawh phei a, hahdam takin helai hmun kan thleng a, hahdam takin in kan thleng leh thin a. Heng hi chanchin tha zar a ni a, lei a malsawm kan dawn te Pathian tan leh chanchin tha vanga kan hmang mawlh mawlh hi a man a tam ber awm e. Chuvangin a chungah Pathian hmingin lawmthu kan sawi duh bawk a ni tih kha. Tichuan kan hruaituten an puang mawlh mawlh tawh a, naktuk zanah kan inkhawmna hmun kan sawn dawn a, kan la chhunzawm zel tih hi min hriatsak ula, a hmun kan sawn mai pawh a ni. Vangin kan la chhunzawm zel dawn a ni. Naktuk chhun kan chawl anga zan inkhawm chhunzawm a ni ang a, chhun naktuk tuk leh pekah Lalpan Rematei leh zirna lam pawh tun tumah hian ringtu nun lam te kan la rap tlem em em a, rilruah sawi chak tak tak te kan la nei a, chuvangin i tih kha thlarau lam nun kawngah Keini tan heng lai lo thlen te a awl lo em em a, lo thlen ve chhunah erawh chuan kan hun neih zawng zawng chanchin tha vangin nangni lam pawhin hrethiamin in pan khawm zel ang tih kha thahnem ngaihthuah kan insawm ve a ni e. Zaninah Bible chang hmun thumah chhiar ka duh a. Kan thupui sermon zawh lamah te thupui kan sawi ve palh ange. Ti vel nial nual kha kan nia. Nehemia bungruk chang 15 chang 16 ka rawn chhiar ange. Pathian thu Pathian tawngkam kan chhiar ang Nehemia bungruk chang 15 chang 16. Chutichuan kulh chu ni 50 leh ni hnihah Elul thla ni 20 leh ni nga niah peih a ni ta a. Tin heti hi a ni a, kan hmelma zawng zawng ten chu chu an lo hriat chuan kan vela hnam dangte chuan an hlau ta a, chanchhe ta hle in an inhria a, hna chu kan Pathian thawh a ni tih an hre ta si a. Hna chu kan Pathian thawh a ni tih an hre ta si a. Zawlna Isaia bung 26. Chang 12 ah kan chhiar leh ang. Isaia bung 26 chang 12. Lalpa, nangin remna min ruat sak ang, nangin kan hna zawng zawng pawh min thawh sak si a. Lalpa, nangin remna min ruat sak ang, nangin kan hna zawng zawng pawh min thawh sak si a. Pakhat kan chhiar leh rih ang. Thuthlung tharah Philippi bung hnih chang 13. Philippi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung hnih chang 13 ah Kan chhiar ang. Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a. Lalpan kan za tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Kan sawi pawp pawp mai anga zaninah kan thupui hi chi hrang hrangin sawi tur tam tak a awm a. He India ram hi a lo upa khawp mai a, Estheri leh Nehemia buah hian a lo chuang pha daih mai a. Tuna Nehemia hian Lalno a hlan hun leh a hlanna hmun hi Susan khua a ni a. Chu chu Lal Ahasuara, ram ni tla seng lo roreltu kum ram 127 a awp a. India atangin a ti kher kher a, Ethiopia thlengin ram 127 a awp. a ni. Lal Ahasuara chu a hun laiin a lal hle mai, ram ni tla seng lo roreltu a ni a. Tichuan, chumi awmna leh chu a rorelna hmunpui chu Susan a ni a. Chutah chuan Nehemia hun lai hian Nehemia hian lal no a hlan a, Nehemia hun laia an lal chu Artezerzia a ni a ni. Chu chu bung khat Nehemia bung khatnaah chuan Judai rama saltan te chanchin chhiat zia leh sawi chhiata an awm leh Jerusalem kulh a lo chhia a, a kawngkhar te chu a kang a, a kulh chu a chhe rem rum mai. Tih Juda mi thenkhat te lo zinin Nehemia hian a lo zawt a, a hriat ve leh a lung a chhe em em a, a tap ta a, van Pathian hnenah a tawngtai ta a ni. Nehemia hi engvangin nge a ril a rilru a nata a ṭah tak le? An thlahtute chi thlahtute awmna Jerusalem, saltang lo chhuak te chanchhiat zia te, Babulon sal an tan hlim hlawl an tang tang an chhuah hlim hlawl a ni a. Chutah chuan Juda te chanchhiat zia te sawichhiata an awm zia te, Jerusalem kulh a lo chhia a, a kawngkhar te chu a chim rem rum thu a han hriat chuan Nehemia rilru a na ta a. Chutah chuan a tawngtai a van Pathian hnenah, Pathian hnenah a chhanna fel tak a dawng a ni. Lalpa ropui rawh se. Bung khatna chu Nehemia leh Pathian an indawrna, Pathian leh Nehemia inkar a ni a. Tichuan Jerusalema a mite chanchhiat zia te, saltangte chanchin khawngaihthlak zia te, Jerusalem kulh a lo chhe zo ta. Pathian mite tan Jerusalem hi kan khawpui a ni a, kan sana a ni a. Chumi lo chhe ta chuan a rilru a khawihna ta a, van Pathian hnenah a tawngtai ta a ni. Lalpa ropui rawh se. Tunlai thangthar khawvel hun hi chik chik ta ila. Khawvel suah sualna sang zel, Noa tui let huna tui let a sang zel angin. Sualna sang zelin min chim min chim ta a, ringtute chhan hi a chhe ta hle mai a. Rawngbawl tul Pathianin a ti em em laia Pathian thu ngaihsak mang lo leh Pathian thua tui hal mang lo te hmuh hian nun neitu te hi a awm mai mai thei lo. Hallelujah! A ni. Bung hnihna ah chuan Artaxerxes a hun laia an lal kha hnenah uaiin pe turin a kal ta a. Tum dang zawng zawngah chuan hlim hmel takin uaiin no a hlan thin a. Chu mi tumah chuan Nehemia hi a hmel a lo hlim ta lo va. Lal chuan a hmuh ve leh, Engtizia nge i hmel a va hlim lo ve? Hetiang pawh i awm ngai si lo. Thil dang a ni lovang, i rilru lama na a ni, a ti a. Nehemia chuan, E, aw Lalber, Judai rama chanchhiatzia, ka mite chanchhiatzia te, Jerusalem a kulh te chu a chim ta vek mai a, kulh kawngkhar te chu tihchhiatin a awm tih ka hriat avangin engtin nge hlim hmel ka put thei ang le? Lalin rem a ti a nih chuan khawngaih takin Jerusalem kulh hi ka din thar leh ang e, chumi thuneihna min pe la, tichuan hmun hmun thenkhatah ngaw chhunga thing te chu chumi sakna hmanrua atan chuan a ka lak theihna turin lal berin rem a tih chuan lehkha pawh min han pe teh ang che i phal chuan a ti ta a. Bung hnihna ah chuan a ram lal hnenah phalna a dil ta a. Tichuan a kal ta nal nal mai a, ni thum chhung Jerusalem ah Jerusalem kulh chu eng ang nge tiin Nehemia chuan chhun engah a ni lo, zanah chuan a fang dawn ta a. Jerusalem a a tih tur leh a chanvo. Pathianin a chhungrila a pek Nehemia bung hnih chang 12ah Jerusalem tana ka tih tur van Pathianin ka rilrua a dah chu a ti. Hallelujah! A thawk satliah a ni lo, a pen satliah a ni lo, Lalpa remtihna in a pen a, Pathian thu hmuh in a pen a, Pathian thu hria in a kal ta a. Ni thumah chuan zanah sakawr nen chuan Jerusalem chu fang turin a inbuatsaih a. Hmun thenkhat chu sakawr kal ngaihna a awm lova a zan a zan chuan a va en thla ta a ni. Chu chuan a lung a tichhia a. Bung thumah chuan din thar turin Israel te leh Juda te chu a pun khawm ta a. Chanvo te an insem thliah thliah mai a, an hna tur te an insem a, hmun hrang hrangah hma an bung dawn ta a ni. Lalpa ropui rawh se, a tawi zawngin kan sawi a ngai a. Chutah chuan bungli bung nga ah chuan chu hna thawk tur chuan theih tawpin Israel fa Juda te hnenah chuan Nehemia chuan van Pathian atanga a dawn thu te chu sawiin an kut te chu an ti chak a. Kulh din thar turin Israel mipuite leh Juda te kha a va sawm satliah a ni lova Lalpa tirh leh Pathian thu hmu ngeia a dawn chu a hrilh ta a. A thu ngaithlatute zawng zawng chuan chu kulh siam tha tur chuan an rilru an hawng ta a. Lalpa ropui rawh se. Pathian hna thawk tur hian Pathian mite chuan Pathian atangin aw an hre hmasa a. An tih tur dik tak chu an ti hmasa a. Kulh chu an han siam tha dawn tan ta. An kut khing khatin hriam hrei an keng a, kut lehlamin hna an thawk a. Theihtawpin chutih lai chuan Sanbalata te, Tobia ten, Kul an siam tha dawn tih thu an hriat ve leh e, he mite hian Juda te leh amah ngei pawh hi kan lakah hel an rilru ka ni hi tiin Nehemia hnenah chuan lehkha a thawn ta a. Nang hi lal ni turin i chipuite i hnampuite hnenah Zawlnei te i siam a, Jerusalem-ah hian zawlnei an awm a ni, lal an awm ti turin zawlnei pawh i insiam a, nangmah leh nangmah hi chutianga insiam i tum a ni, tiin lehkha a thawn ta a. Chutiang hlir chuan vawi thum, vawi li min thawn a. Mahse, i sawi ang reng rengin engmah kan ti lo tiin a chhang let zel a, vawi ngahna chuan chu lehkha chu char lovin a ken tir ta a. Eng lehkha thu nge a ken? Lalin a hriat chuan i tan thil khirhkhan tak leh thil hlauhawm tak a ni he thil hi. Chuvangin lo kal la, Onophaiah i intawk teh ang, i sawi tlang teh ang tiin Sanbalata chuan a vawi ngana lehkha a ken tir a. Chutah chuan Nehemia chhanna ka duh em em chu, E, hna ropui tak kan ka thawk a, ka lo kal hman lo. Lalpa ropui rawh se. Ka lo kal chhungin engtin nge hna chu tih chawlhin a awm thei ang le? Hna ropui tak ka thawk a, ka lo kal hman lo. Zaninah he tawngkam hian mi hneh em em a ni. Kohhranah pawh department chi hrang hrang kan nei a, hna kan thawh theuh hi Pathian hna a ni. Zaninah hian ka sawi duh chu Lalpa hna a nih hi i hmu fiah em? I hmuh fiah loh chuan i hnathawhah i taima ngai lo vang. Lalpa hna a ni tih i hre fiah em? I hriat fiah loh chuan i hnathawhah i rinawm ngai lo vang. Mi sawisel i zo lo vang a, mi fak pawh i zo lo vang a, mi eng emaw pawh i zo lo vang a. Pathian mi dik tak chuan an hna dik tak an thawh chhan an hre chiang e. Hallelujah! Hna ropui tak ka thawk a ka lo kal hman lo a ni. He khawvelah hian hna ropui tak tak a awm ang. Khawvel hna chu a hlawh sang apiang te hi hna it awm kan ti a, a hlawh tam apiang te hi hna ropui kan ti a, mihring chuan kan intlan siak a ni. Nimahsela Pathian hna hi kan hai palh ang e. Beram puten beram an veng a, Lal Isua lo pian huna beram pute hi, Hna hnuai hnung ber a ni. Hna hniam ber a ni. Tumahin an awt lo. Hna hniam ber a ni na a, lei dana hmuhsit awm tawk lek hna a nih lai khan Lal Isua lo pian hre hmasa ber tua van lam aw an hria a, Isua lo pian hre hmasa ber tua van lamin an ruat ta a ni. Pathian ropui rawh se. Chuvangin i hna hi i hmu fiah hmasa em? I hna hi i hre fiah hmasa em? I hna hre fiah hmasa si lo chuan mi thawh awh ngawtin a taimak theih loh. Ni ve tum ngawt hian a thawh tak tak theih loh. Nehemia hian a hna a hre chiang e. Sanbalata te, Tobia ten Onophaia i inhmu ang i sawi tlang teng an tih lai khan hna chu tih chawlh thei a ni lo tih a hre chiang a, hna ropui tak ka thawk a ni. Hallelujah! He khawvel hna chu nikhat kan thawk a, nikhatah kan ei zo a. Kum khat tan kan thawk a, kum khatah kan ei zo a. Pathian hna erawh chu vawi khat sermon leh vawi khat thu kan zirtir a. Pathianin a tih nun tawngkam pakhat hmanga thlarau bo a man chuan chatuan daih hna a ni. Hallelujah! Korinthon khat bung 15 chang 50 pariatah. Paula'n Korinthon khat a thawnnaah a tawp a khar ta a. Enge a lehkha thawnte hnenah a thu tawp siam chu? Unaute u nghet takin tih chet rual lovin Pathian hna thahnem ngai taka thawk fovin awm rawh u. In thawhrimna chu Lalpa ah chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a. Hallelujah! Vawiin ah hian kan au ve lo lo thin a thiam lo takin. Mahse Lalpan tawngkam khat mal a sawm chuan mi pakhatin thlarau chaw lo ei fuh chuan vana kan buh phal tur a ni. Hallelujah! Rochhe thei khawl turin min ti lo. Chhe thei lo ro khawl khawm zawk ro a ti a ni. Eng kawngin nge nang kha i khawm ve dawn le? Nun satliah mai mai hi a awm a ni. Hei tun tumah hian upa tak tak kan awm lem lo va, kum upat na kum upat lama Pathian thu ngaihsak ngaihsak deuh deuh te hi kei an tar pawhin tar man tam ka ti a, pawng pa tar a awm a ni. Pathian pawh ngaihsak chuang der lo, Pathian lam pawh ngaihsak lo tulh tulh zawnga tar hian khawngaihthlak awm a. Lalpa ngaihsak tulh tulh zawnga tar hi a man a tam e. Chuvangin tunah hian hmun hla tak tak atangin nu ho te buai em em in tul em em in in rawn kal hna hna te i lei danin hetah sum leh pai pek tur kan nei cheu a ni lo. Ei leh in tha chak a lo lo kal tur pawn engmah a awm lo. Kan kal chhan erawh hi chu a man a tam a ni. Lei taksa chaw a kan ei thin kan ei thin chuan kum 70 kum 80 min hruai thleng a. Zaninah thlarau chaw pakhat te i ei fuh chuan chatuan daih a ni si a. Lalpa ropui rawh se. Na ropui tak ka thawk a ka lo kal hman lo a ni. Chuvangin a Semeia inah kal thei lo hnenah a va leng a Nehemia chu. Semeia chuan, E, thah che an tum avangin zaninah biak inah i awm teh ang. Inkalh khung ila chutah chuan i him ang, thah che an tum a ni, tiin thu a lo hrilh ta. Nehemia tawngkam ka duh em em chu, E, engtin nge nunna him hum him turin biakinah chuan ka luh thei ang le? Ka lut tawp lo vang. Keini ang nunna hi hum him tlak em ni? a ti a, a duh ta lo va. Kha Semeian, Biakin a i awm tlang ang thah che an rilru ka nia tih kha Pathian aw lo ni miah lo. Sanbalata ten remchang an zawn a thang an kamna mai mai a ni a. Nehemia chuan, Engtin nge mahni nun humhimin biakinah chuan ka luh thei ang le? A ni thei lo. Hallelujah! A mawi mang e heng te hi aw, mahni nun chan tak takin a ni Lalpa hna an lo thawh ni. Kul te chuan han siam ta tak tak mai a, ni 50 leh ni hniah an zo ta mai a. Chutah chuan le a pawp lai zawng zawng te an thawlh fai vek tih kha thenawm khawveng leh hmelma ten an hriat chuan Chanche hlein an inhria a, hna te chu kan Pathian thawh a ni tih an hre ta. Hallelujah! Nehemia ten mi hnenah thu an sawi an va au vak vak lo. Lalpan a tirh dik tak an thawk mep mep mai a ni. Hallelujah! Chuvangin unaute u, zaninah hian mahni tan ngawr ngawrin khawvelah hian nung tura koh kan ni tawh lo. Korinthon nih bunga chang 15 ah a nung te chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi tho leh atan an nun tawh zawk nan a ni. Mi zawng zawng thi aina thih ni. Hna an han thawk a, an kut khing khatin hriam hrei an keng hmel malak an inveng. Kut khing khatin an thawk mep mep mai a. A chawl i an chawl reng reng lo, ni 52 ah kulh chuan sa zo ta mai. A pawp lai reng reng a awm ta lo va, thenawm khawveng leh hmelmain an hriat chuan chanchhe hlein an inhre ta. Hna te chu kan Pathian thawh, Pathian thawh a ni tih an lo hria, Nehemian a ti. Hallelujah! Leidanah chuan Nehemia leh Juda ten an thawk a ni. Mahse Nehemia hian kan thawk a ti lo nia, Pathian thawh a ni tih an lo hria. Hallelujah! Unaute u, Paula pawh hian e, vawi thum vawi li dai a paih in thi chhawngin an vaw hrep mai a. Chuti khawpa nghaisak a nih lai khan ka thawh ka tih a ti der lo. Pathian khawngaihna ka hnena awm khan a thawk zawk a ni. Hallelujah! Philippi bungli chang 13 ah, Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawk chu thawktu chu Pathian a ni si a. Pathian mi tak tak te chuan e, anmahni kha hmanrua ah Lalpan hmang mah sela, thawk tak tak tu chu Pathian a ni tih an hre ta. Anmahni an inchhuang thei lo hrim hrim a ni. Isaia bung 26 chang 12 a kan chhiar kha. Aw Lalpa nangin remna min ruat sak ang, kan hna zawng zawng pawh min thawh sak si a. Hallelujah! Falam Bible ah hei hi a fiah. Bawipa nangin nei nung lennak in pe ding. Kan tuah thei kan timi hmuah hmuah hi nangmai tuah an si theh. Kan tuah thei kan timi hmuah hmuah hi nangmai tuah an si theh a ti tawp mai. Rim takin an thawh laiin Nehemiah chuan kan thawk a kan thawk a ti lo va, hna chu Lalpa thawh a ni tih a hre chiang a ni. Hallelujah! Ka van duh tak em! Pathian thawh te hi ka thawh kan lo ti palh ange. Huan thlai kan ching thin a tlangmi chu mahni huanah te a nih loh leh khenah te kan ramah te serthlum te hai te maw a rawn par a a rawn rah a, a par kan tlan a a rah kan lova kan ei a. Mihring chuan kha kha kan phun chhan te kan tuh chhan te a ni. Mahse a par leh a rah kan ei kha Khawi atanga rawn rah nge rawn par nge kan tih chuan hmuh theih loh a zung hnathawh a ni tlat. Ringtu in a lang tlanga kan thil tih, chanchin tha avanga kan tih hi mi tam takin mahni tih emaw an inti a a ni lo. A bul lo tantu hi Lalpa a ni. A rah kan ei a, a par kan tlan a ni mahse engvanga rawn par engvanga rawn rah nge hmuh theih loh a zung hnathawh vek. Ringtu kan par mawina tin mai hi e, keimahni mawi mawiin kan mawi a ni lo, a bul chu Krista a lo ni. Hallelujah! Tih han man chat te hi chuan aw Pathian thu hi a lo ni mang tak e. Johana bung 15 chang khatah, Gei grep hrui tak tak ka ni nang ni a peng te chu in ni, a ti a. Peng hi amahin a invuah a ni lo a hruipui atangin a peng a. A peng kha a duh duh hunah a lo thang thei lo va, hruipui chakna zelin a thang e. Isua Krista nun kan neih tawh hnu pawh hian mahni duh duhin kan thang a ni lo, a tul tih ang zelin ringtu a thang a ni. Hallelujah! Korinth thawn hnih, thawn khat, bung thum chang rukah Paula'n keiin ka phun a, Apollova'n tuin a chawm a, nimahsela a than tirtu chu Pathian a ni. A than tirtu Pathian chauh lo chu a phuntu engmah ni lo, tui a chawmtu pawh engmah ni hek lo, a ti a ni. Ringtu hi mahni than than a lo than theih emaw kan ti a, Ni lo, Pathian thuin a ni kan chhan dawn ni. Hallelujah! Thil tih hi kan sawi chhia ah min ngai suh u. Thil tih kan sawi chhia ni lo. Mi tam tak chu a tih a kan tih hi chhanna emaw kan ti a, a ni hmasa lo. I thu hriat fiah in a chhan tir ang che. Hriat tur dik tak i hriat hunah i nun a chhang ang. I hmuh tur dik tak i hmuh fiah hmasakin i nun a lo danglam ang. Chuta tanga i thil tih reng reng i inchhuang tawh ngai lo vang a, Lalpa chauh i chhuang tawh dawn a ni. Chuvangin a chhuang apiangin mihring thil tih tlem te tal chhuang rawh se ti lo, Lalpa chhuang rawh se. Rom bung 11 chang 33 ah engtin nge tih? Helai thu hi a ril ka ti a. Paula chuan, Aaa, a rawn sawi ril ka ti em em mai a ni. Pathian finna leh hriatna ngahzia chu a va thuk em. A rorelna te chu hriat theih rual leh a kawng te chu chhui theih rual a va ni lo em. Lalpa rilru chu tuin nge hria? A remruat saktu ah pawh tu nge tang tawh? A rulh leh tur pawhin a hnenah tuin nge thil pe hmasa? Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng a lo awm a ni si a. Pathian ropui rawh se. Chutian ka ti a, chutian ka ti a, ka hlawhtling ti a, nangmah ah vang i zawn phawt chuan amah avangin tih hi i do a ni. Ka kalh tih hi lo inhria ang che. Vang dang keimahni a awm thei lo, amah avang vek. Pathian ropui rawh se. Tikhan khalai chu ka duh tawk ang a, kan thupui hi tun tumah kan ti ri miah lo va, i a tawp zan em a han ti rih lo chu kan lo theihnghilh palh ve ang a. Hna te chu kan Pathian thawh a ni tih an hre ta a, an hre ta si a. Pathian ropui rawh se. Khai le, khalaiah chauh Lalpan hna thawk lo. Jakob-a nun kan chhui ang. A u Esau-a hlauin a tlan a, a pu Labana hnenah vawiinah pawh kan ngaithla tawh. Kum 20 ni tla a va khawsa a. A lo kal lamah saruak a lo kal kha a hawng lamah chuan ranrual nen fanau nen kawi duahin a hawng a. Mal Lalpa malsawm hmuh theih chu a dawng nasa hle a ni. Nimahsela Jakob-a Pathian a la ni mai thei lo. Pathian ropui rawh se. Mi tam tak chu maw kan Kristian nun inteh hi a lang tlang a malsawm dawng leh dawng lo ten kan inteh mai mai a. Paula ten hausa tih a awm lo. Heng hi tlem chuan a han nuai hram hram chu ka duh mang e. Zanin chu kan in kan tha bawk a. Tin, a hnuhnung zawk hi chu a hmasa zawk khan hun tam tak kha a hmang zo lo a maw? Un hrethiam tlang dawn nia. Thuthlung hluiah Lalpan a mite mal a sawm vek, Abrahama hmuh theih mal a sawm. Mahse an lo zo miah lo, Lota nen inthen phah. Jopan malsawmna a dawng hmuh theih, a zo miah lo a chapo pui. Solomona pawn malsawmna hmuh theih a dawng, mahse an lo zo lo. Hmuh theih malsawmna hi duh hle mah ila a changtu ten kan lo zo lo tih hi Pathianin a hriat avangin thuthlung tharah chuan lang thei hmuh theih malsawmna in min vur hmasa lo va. Enge malsawmna dik tak kan tih chuan Thuthlung tharah chuan Baptistu Johana chanchin tha avangin an luan bung hmawk mai a. Paula te thi pahin an paih a, Petera te letling zawngin an khai a, engvangin nge khang kha an suahsual van leh an tawng theih vang em mi ni lo, chanchin tha vangin. Thuthlung thar malsawmna chu lang thei hmu theih a ni hmasa lo va, chanchin tha avangin tawrhna a ni. Hallelujah! Ka tawrh hi Lalpan a phal vui thei kan ni lo. Tawrhna loin ringtu nun a chhang ngai lo. Chuvangin lang thei hmuh theih malsawmna te hian kan inteh lek lek tawh a kan ringtu nun te hi. A khai khai Pathian thu hi a a ni zawk hriat loh chuan maw a ni lo zawk chawimawi luih luih hi awl deuh mai. Mak deuh a si. Khai le, Jakob-a chu ranrual nen kawi duahin Pathian rem tihna in a hawng a, Jakob-a Pathian a la ni mai lo. Engvang nge a u Esau-an a lo hawng tih a hriat ve leh mi zali rual nen a lo hmuak ta a. Jakob-an ka u in mi zali rual nen min lo hmuak tih a hriat ve leh a thla phang ta a. A ranrual kha hmun thum a then hmun khat a u tan a chhep hrang a, a chhiahhlawh te hmun thum a then hmun khat a chhep hrang a, a hma theh ah a dah a. A u tan a dah kha engvang nge? Ka u thin urna hi ka thawi dam loh chuan a ti a, a malsawm hmuh theih hmang khan a u thawi dam a tum ta. Pathian a rinchhan tawh miah lo, a neih malsawm a ringtlun tawh mai ni. A ring tlat tawh mai a. Chuvangin Pathianin a duh lo va, a ranrual zawng zawng fanau zawng zawng an kai vek hnuah Zabawk luiah Lalpan a buan ta. Zankhuan a buan ta a ni. Jakob-a kha e, a tang ve thei awm mang e, zankhua kha lo daih ve tlat mai. Mi thla rawh, khawfing a chah tawh dawn hi, a tia Pathian mal mi sawm loh chuan. Mi thla rawh, khawfing a chah dawn tawh hi, mal mi sawm loh chuan buan ve ngat ngat. Pathian hian min buan theuh a, mahse lo chik teh, kan eng emaw min khawih loh hi chuan e, kan lo chak vak ve em? Kan tlawm mai mai lo. Kan duh zawng te, kan chak zawng te, kan it zawngah hian kan lo tlawm har khawp. Mi thla rawh mal mi sawm loh chuan Jakob-a'n malsawmna kha a buan a buan hlawh hi tum tlat mai. Tunlai thenkhat ten ang deuh mang e. Malsawmna hi a buan a buan hlawh tum tlat chi hi kan awm a. Abraham-a'n malsawm a dil chiam lo. Pathian thuin ke pen a, Lalpa'n malsawmna in a um zui. Ringtu dik takin a malsawmna an zawng hmasa lo ve. Pathian thuin ke an pen a, Lalpa'n an mamawhin a um zui e. Pathian ropui rawh se. Pathian thu a ni. A tawp a tawpah chuan leh mi thlah dawn lo tia hriat avangin Lalpa'n a khel tha, a malpui ruh chuk tuah an khawih sak ta a le. Amahin a intitlawm a ni lo, khawih tlawmtu a nei ta. I ringtu nun kha inchik inchik la, tih dan pangai ngawr ngawr a i tih kha i nin chang a tam ang. Kan eng emaw lai tak hi zawng khawih kan tul e. Min khawih tlawm hunah a ni, Pathian hi kan Pathian nia tum tlat. Lalpa ropui rawh se. Kan pawimawh theuh lo maw? Kan khawih maw lai khawih tur kan nei theuh lo maw? Lalpana malpui ruh chuk tuan khawih sak ta le tang tur a awm zo ta lo. Tlawm ta rawih rawih mai. Ama tlawm tlawmin a tlawm a ni lo, a buantun a khawih tlawm ta. Chanchin tha hi mahni inngaihtlawm luih a ni lo va, an thu hriatin a ti tlawm ngai e. Pathian ropui rawh se. A buan tlawmtuin tu ngei hming Jakob-a? Jakob an ti tawh lo vang che. Israel an ti tawh zawk ang che. Pathian leh mihring i buana i hneh a ti. Lalpa khawih tlawm te alawm Pathianin keimah min hneh a tih tlat. Pathian ropui rawh se. Ka duh thin mang e he thu hi. Mahni tlawm hmasa si lo a Lalpa duh duh tih tir hi maw kan ram chu kan phak tawk a ni. Lalpan min khawih tlawm tak tak hunah a ni kan thu anga Lalpa hi a tlawm ve dawn. Mak deuh alawm Pathian thu chu. Kraws dik tak a lo ni a. A keini mahni mihring hlui pawh man pha mang lo in e Lalpa chumi chu ti vel. Dil dil mah la e. A tawpah chuan a rah chhuah chu bei dawn a ni. Dil hi a awm lo kan ti lo maw? Min khawih tlawm phawt rawh se. Tichuan le, Jakob-a chu a lo tlawm a, helaia thuruk te kan za kan hawn atana ka duh chu. A Jakob-a hi Lalpan tih chak a tum lo. Mahse Jakob-a chakna nih a tum. Chu te chu ni, kan ringtu nun in an loh zia hi. Keini chu a Jakob-a lam hi tih chak tir chiam kan tum. Mahni beih beiin kan bei a. Kan bei fe chung pawhin kan chak thei tak tak thei si lo. Lalpan Jakob-a tih chak a tum lo a, Jakob-a chakna nih a tum ta. Jakob-a Lalpa a chak dawn chuan a Jakob-a hi a tlawm zel a ngai. Pathian ropui rawh se. Chu chu alawm inchhuang thei miah lo a Lalpan a tih hlum te ke kawng chu ni. Aw, tikhan ka duh tawk ang. Kan hun a chep a, Mosia nun a kan speaker hmasa in a sawi zak kha kan tlemin chansawm deuh hlek ila. Amalek ral a lo rian a thlaler ah an inbei dawn ta a, Refidim hmunah. Tah chuan Joshua sipai thlang la lo va bei rawh u le, Pathian tiang kengin tlangah khan chho ange. Arona leh Hura a hruai chho ta a, a hoten an hneh theihna turin Mosia'n a ban a phar a. Mosia chakna in Mosia'n a ban a phar a ni. Tichuan, hmelma chuan han hneh ve duai duai a mahse, hneh hlenna a ni lo. Mihring hian keimahni beih beih a kan inpek taimak lai hian thlarau mi fe emaw kan intih laiin van lam enna atang chuan kan lo tisa daih. A inpek kha kan sawi chhia ni lo, inpek dan dik lo a awm a ni. Min ti tlawm hmasa si lo a kan inpek hi chu kan trai tam leh trai lo te relna. Kan tih taimak leh ti ve lo te pat la khaina a ni zel a. Mosia phar theih laiin Lalpan a hneh hlen tir duh miah lo kha engvang nge Mosia ah chhuan tur a awm ang tih Lalpan a hlau tlat. A phar thei ngang lo a kham ta a thlak thla duai duai a, hmelma ten an rawn bei let leh thin. Hei hian kan ringtu nun tam tak chu min zirtir chiang e. Mahni tan lak lak a tan lak a hmasawn kan tumna tlang hi e. Kan beih taimak lai chuan hmasawn emaw kan inti a, thlarau lamah kan lo thang miah lo. I hriat tur dik tak han hre nalh lah i nun a thang zawk daih ang. Pathian ropui rawh se. Mosia phar reng duh mah se phar reng thei ta lo. A tisa dan a lo kham a thlak thla riai riai. A thiante pahnih khan lehlam lehlamin an dawm ta a. Mosia ban tho a la ni a, Mosia chakna tel tawh miah loin a phar ta a. Amah a tel loh ve leh a lo phar reng thei ta zawk a. Hallelujah! Nang leh kei hi mahni chakna ram la turin min ti lo ve. Ama chakna rinchhan tur chuan keini lam a tlawm zel a ngai. Pathian ropui rawh se. Paula'n chu chu keimahni lamah thihna in Nangni erawh chuan nunna in thuthlung thar tawngkam a ni na a, Jakoba ah te Mosia ah te hian a lo thleng dik chiang e. Paula te chhuan leh Mosia te chhuan a in ang a, an tawngkam a inang lo mai mai. A Mosia kha Lalpan tih chak a tum lo a, Mosia chakna nih a tum ta. Pathian ropui rawh se. Chuan midang chakna in phar reng thei ta a, hmelma an hneh ta duai duai an ti hlum ta vek mai a. Ral do lo hawng kha Mosi i ban avangin kan hneh i van ropui em rawn ti se Mosia hi zak ngawt ang. Keima ban avangin in hneh ni lo, hnehna chu Lalpa ta a ni. Thufing bung 21 chang 31 ah indona atan tawlai lir, indonia sakawr, hnehna chu Lalpa ta a ni. Pathian ropui rawh se. Pathian ta te hi kan lo hauh thin a, mi tam tak chu a pawi thin khawp mai. Chuvangin zan inah a enge kan thupui kan tih chuan, Hna te chu kan Pathian thawh a ni tih an lo hre ta si a. Mosia a thawktu kha Mosia lama khawih tlawm a, Mosia aiawhtu a tang ta. Jakob-a ti tlawmtu kha tih tlawmah a tawp lo va, a tih tlawma aiawhin Jakob-a a nung ta. Chutiang bawkin Paula pawh ti tlawmtu a nei a, ama lam chhuan tur nei lo khawpin a ti tlawm a. Mahse, a tih tlawma aiawhah Paula chaknaah Pathian chu a lo tang ta. Hallelujah! Pathian khawngaihna zarah chu kawngah chuan min hruai a ni. Kal sual kan hlau ngai lo. Pathian ropui rawh se. Pathian thu a ni. A hnuhnung ber atan. A nih leh i hmelma hi i hneh reng reng em? Nangma beih beiin bei la i hneh reng reng em? Kan hmelma hi eng nge? Efesi bungruk chang 12 ah kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo, lalna te, thuneihna te, he thim chunga khawvel roreltu leh van hmuna thlarau sual ho an ni a, i beih bei a i hneh chi an ni lo. Lalpa chakna chauhin kan hneh dawn. Pathian ropui rawh se, i buan hi hre chiang ngat la, a hnehtu Pathian i mamawh thiam ang. I buan i hriat loh chuan mahni hneh hneh a kan hnehna tlang hi Lalpan ringtu nun a ti lo ve. Mahni beih beih a kan lo beih hneh ve hi kan hmelma a ti lo ve. Kan hmelma chu van hmuna thlarau sual ho te an nih avangin mahni beih a hneh chi kan ni lo va, Pathian thu chauh hi a hnehna awm chhun a ni. Hallelujah! Chuvangin engkim mai hi Lalpa hnathawh a lo ni a, kei Alpha leh Omega, a bul leh a tawp chu ka ni. Hna te chu kan Pathian thawh a ni tih an hre ta si a. Mosia hnathawktu Lalpa, Jakoba hnathawktu Pathian, Paula hnena hnathawktu Pathian a ni a, Paula hmangin amah leh amah inchawi mawi a. Hallelujah! Pathian thu dik tak a ni. Chuvangin chhuan tur an lo nei lo a ni. Lalpan kan za tana thu te malsawm rawh se. Pathian i zaangfahnak Fapa Jesuh Khrih lainatnak le nitin kan ṭul kan samnak ve lam in hruaitu Thlarau Thianghlim umpi cenchelnak cu tuzan i rawsawkhawmtu zumtu unau Pathian fale pawl nan zate tlun ah tu le kumkhua hun caam chin hram seh. Amen. Kan ram sual ka thupha kan ram chawi keimah a ngai te min hria zel.